Pathian chibai i buk ang u. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang. Chanchin tha Johana ziak bung 16 chang 33. Heng thu hi in hnenah ka sawi tawh hi. Keimahah hian in thlamuanna turin khawvelah hian hrehawmin in awm thin. Nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta, a ti a. Thuthianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, tunlai khawvel hrileng avangin i kohhran te, Lalpa, ni danga kan hun pangngai ang te hmang thei lo mah ila, zaninah hian Lalpa, media kaltlanga i thuchah te Lalpa, Puang chhuak leh ngaithla thei tura Kohhrante hun tha min pek avangin lawmthu kan rawn sawi e. Kan hun hman leh turte nangin min hmanpui la. Lalpa, he hri avanga harsatna tawk hmun hrang hranga awmte Thlarau Thianghlimin nangin lo pawl ang che. Kan hun hman tur te nangin min hmanpui ang che. Kan tihsual erawh min ngaidam la. Heng hi tho lei Fapa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Tunah chuanin kan ziaktu i lo sawm ang u. Zanin Kohhran inkhawm hunah hian Chairman Upa V Vankhama, Tantu Tlangval Zothanzuala, Leader KTP, Thuhriltu Upa Doctor Rothangliana a ni ang a. Tin hei Kohhran inkhawm hun leh tur hi November ni 15 Pathianni zan dar sarih a ni ang a. Programme kim chang chu Kohhran WhatsApp official group ah te kan rawn tar ang leh dawn a ni. He kan programme hmana hi chhung tin te Kohhran chhung tin ten ngai pawimawh ila, ngai hlu thiam ila, he hun hi mahni awm hmun atanga lo hmang tangkai zel turin Kohhran ho te kan han insawm tak meuh meuh a ni e. Tunah chuanin Tantu Tlangval Zothanzuala i lo sawm ang u. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Rome khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung riat chang 24 atangin beiseina in a ni chhandamin kan awm ni. Nimahsela hmuh theih reng beiseina hi beiseina ni love. Mina hmuh theih reng chu engati nge la beisei thin. Kan hmuh lo chu kan beisei erawh chuan kan nghak fan fan thin a ni. Chutiang bawkin thlarau chuan kan chak lohna te min pui thin a. Engtia tawngtai tur nge tih kan hre si lova. Nimahsela thlarau chuan rum sawi hleih thei lovin min tawngtai sak thin. Tin Pathian duh zawng ang zela mi thianghlim te chu a tawngtai sak thin awangin rilru te entu chuan thlarau duh zawng chu a hre thin a ni. Ti thleng ni se Lalpan thu thianghlim kan chhiar te kan zatan mal min sawm sak rawh se. Amen. Lo tawngtai ang. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu khawvelin hun harsa tak leh hun khirh tak te a paltlang mek laiin i kohhran te chu nangin min la kalsan lova. Social media kaltlanga nangmah nena inpawlna hun tha tak te min buatsaih sak leh vangin lawm thu ka rawn sawi ni. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Mizoram dinhmun te nangin engkim i hria a. COVID-19 vei te kan pun belh mek a. Chuti rual chuan ram ria buaina te kan tawk chho mek bawk a ni. Heng kan harsatna tawh zawng zawng laka min chhandam turin nangmah lo chu beisei tur kan nei lo tih hi a tharin zana hian min hriat nawn tir leh la. Beidawng lova nangma beiseina nghat chunga thanem ngai leh zuala nangmah kan au zel theih nan che mimal theuh te nangin min pawl thara min ti chak turin ka rawn dil leh nghal a ni. Zana kan hun hmang tu tur pawh nangin vengin awmpui la. Kohhran te mamawh tak a sawi chhuah theih nan nangin rawn din pui ang che. Engkim kan tih turte i ropuina ni se, chung zawng zawng chu i Fapa, Lal Jesuh Krista hming ka rawn dil e. Amen. Tunah chuanin kan thuhriltu kan lo sawm dawn tawh ang a, Upa Doctor Rothangliana zanina kan thusawitu tur a ni a, hun pawh a tawp thlengin vawng nghal mai sela a tha ang e, tunah i lo sawm ang u. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang. Chanchin tha Johan ziak bung 15 chang li leh chang nga. Keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmahniah ka awm reng ang. Peng chu grape hruia a awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimahah in awm reng loh chuan in rah thei lo vang. Kei grape hrui chu ka ni, nangni a peng te chu in ni. Tu pawh keimah a awm renga kei pawh amah a ka awm rengna chu, chu mi chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. Lalpana thu kan za tan mal min sawm sak rawh se. I tawngtai ang. Lalpa, tun hunah hian i thu te ngaihtuah ho leh turin Kohhran mipuite kan lo in chhawp chhuak leh ta a ni a. I thu hi nangma thu nge a nih avangin a sawitu hian ka sawi thiam tawh lo tih hria. Nangmah ngeiin min dinpui a, keima tan ngei a sawitu tan ngei leh ngaithlatute zawng zawng tana thlarau thianghlim malsawmna thar a nih theihna tura min awmpui tlat turin kan Lalpa duh tak Isua Krista hming thianghlimin kan rawn dil e. Amen. Zaninah hian thupui a kan thlan chu Lal Isua a awm, Lal Isua a awm reng tih hi a ni. He thupui hi tun Presbytery kan neih Tlanuam, Biakinah Tlanuam Kohhrana kan neih tum khan thlarau lam thupuia thlan a ni a. Amaherawh chu hei hrileng mek avang hian zan lam inkhawm tih theih loh avangin a sawina hun kha kan hmang thei ta lo va. A thu erawh hi chu minute ah te chuan a chuang turah kan ngai a. Tichuan zanah hian hun remchang tak lo awm hlauh maiin he thu kan Presbytery thupui kha ka rawn thlang chhuak ta a ni. Tichuan kan sawi chho mup mup mai nga then thumin he thu hi sawifiah kan tum dawn a ni a. A thenkhatnaah chuan Lal Isua hian engvangin nge amah awm reng tura min sawm? Amah engvangin nge Lal Isua hian amah awm reng tura min sawm tih kha ni sela. Pakhatnaah chuan amah lovin engmah kan ti thei lo tih a hre chiang em a ni. Lal Isua hian amah lovin engmah kan ni lo tih a hriat chian em avangin amah awm reng tur hian min duh ngawih ngawih a ni. Rom bung sarih cha 19 25 chhoah khan Tirhkoh Paula chuan a mang an zia, a rilrua insual nasat zia leh a tum anga awm theih loh zia a rawn sawi chhuak a. Pat ka rilruin Pathian dan thianghlim te chu ka lawm a, zawm pawh ka duh a, thil tha pawh ka hria, a tha lo pawh ka hria, thil tha tih ka duh, amaherawh chu thil tha tih ka tum lai takin a tha lo zawk, ka duh lo zawk ka ti leh thin. Chuvangin keima tih a ni tawh lo hei chu, keimah sual awm hian thil tha lo min tih tir thin zawk a ni. Mi rethei ka va ni tehlul em? He harsatna tak ta hi tunge min chhan chhuak thei ang? Kan Lalpa Isua Krista chu ropui takin awm rawh se tiin a thu a rawn tlang au pui a. A mang an zia thu a rawn sawi ni. Kha kha Lal Isua'n a hre hle mai a lo sawi lawk tawh kha nia. Keimah lovin engmah in ti thei lo. Keimah lo hian in tha thei lo. Keimah lo hian in sim thei lo. Keimah lo hian ka thu in zawm thei lo. Keimah lo hian vanram in kal thei lo tihna thleng pawn a ni ang chu. Chumi avang chuan amah lova engmah ti thei lo chhandam ngai kan ni, amah kan mamawh tih hretu hian keimah awm reng rawh u min ti lawm lawm a ni. Pahnihnaah chuan. Rit phurh nei hahdam lo, lungmuang lo kan nih a hriat avangin Lal Isua hian amah awm reng turin min sawm mawlh mawlh a ni. Mathai bung 11 chang 28 chhovah kan hriat lar em em. Nangni thawkrim leh phur rit phur zawng zawng teh u, ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u, an ti chho ta a ni a. A min hre chiang hle mai, thawkrim leh phur rit phur kan ni tih hi kan sawi a ngai lo, aman min hre chiang lutuk. Hei mihring chu kan inhria a tirh u, a nuam ti ni awm tak te, lungawi awm tak ten kan han awm vel a, duh tawk ngah ni awm tak te, engmah buaina nei ka nei lo ti ni awm tak ten kan han awm thin vel a, a kan han ngaihtuah pawh a chu mite chuan va hlim awm bik e, chu mite chhung chuan va ngaih an va it awm an va awm bik e, an dinhmun a thain an nun dan phungin enkawl dan pawh a va tha bik e, an fate anmahni hrim hrimah a in enkawlna tha entawn tlak kan ni hle mai te kan ha tia kan han infak vel a kan awt vel a, amaherawh chu kan han inhriat chian chiah chuan anmahni kan awh em em te kan han kawm nge kan han hriat chian tak tak chuan engmah an lo ni hauh bik lo, mang an rukna, buai rukna, lungngaih rukna, hrehawm rukna mak tak te an lo nei a, awhawm an lo ni hauh lo, rit phur nei hahdam lo, lungmuang lo mihring chu kan lo ni vek mai. Chu chu Lal Isuan a hre chiang em a, nangni thawkrim leh phur rit phur zawng zawng teh u, ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u, a ti a ni. Pathumna chuan Setana bumna avanga chhiatna pan mek dinhmun atangin chatuan nun nun tam kan neih nan Lal Isua hian min sawm bawk a ni. Lal Isuan Setana chungchang an sawinah chuan ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan tam taka neih nana lo kal ka ni, an ti leh kalh mai a. Setana chuan kan thlahtu bul an bum a, chuan min bum chho zel a. Thil nuam ni awm tak, hlawhtlinna tur ni awm tak te min han kawh hmuh a, a chumi chu ni ila, chumi chu ti thei ila, chutiang chuan awm ila, a kan hlawhtling ang, kan chhungkua kan hlim tlang ang, tiangin keimahni suangtuahna eng eng emaw Setana'n min bum thin. Amah chu kan han kal thui tawlh tawlh a, chhiatna ah, beidawnna ah, mangan ah, a tawp ah hrem hmun ah. Chu chu Setana hmanrua, Setana hnathawh, Setana thil tum ber, mihring a tih khawloh tawh te min bumna thin a ni. Setana a, Isua Kristan a hre chiang khawp mai. Ruk hmang Setana chu ti hlum tur leh ti chhe tur leh ti boral tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan tam taka neih nana lo kal ka ni an ti. Nun tam kan neih nan Lal Isua hian nun hlawhtling, nun dik tak, nun lungawithlak ka neihna turin Lal Isua'n a hnena awm reng turin min duh ngawih ngawih a ni. Tin, palina chuan sual bawi atanga zalenna famkim kan neih theih nan Johana bung riat ah chuan tiahin kan hmu a, cha 31 32 chho ah. Chuti chuan Isua'n amah ringtu Juda te hnenah chuan, Ka thua in awm reng chuan ka zirtir te in ni tak tak ang. Tin, thutak in hria anga thutak chuan bawi a ban ang che u, a ti a. Chuti chuan fapa in bawi a ban che u chuan in chhuak tak mi vang. Ka thua in awm reng chuan ka zirtir te in ni tak tak ang. Lal Isua hnena awm reng kan tih te hi, Lal Isua rin kan tih te hi a thu hriata, a thu awia, a thu zawma, a thu nunpui hi a ni. Chu chu a ni, Lal Isua thu awi, Lal Isua hnena awm reng chu Lal Isua thu awia, a thu zawma, a thu nunpui. Chu chu Lal Isua'n bawi atanga kan chhuah theihna tur awm chhun a ni tih min hrilh. A thu hria a, a thu zawm a, a thu awm reng. Chu chuan thu tak kan hriat phah ang a, thu tak chuan Setana kawng sual fel lo min lo bum dan zawng zawng pawh min hmuh chian tir ang a. Nunna kawng Lal Isua chu kan hmu chiang tawlh tawlh ang a, amah hnenah kan awm chak tawlh tawlh ang a. Chu chu sual bawi ata, Setana bawi ata kan chhuahna tur, kan chhuah fihlimna tur a nih thu Lal Isua'n min hrilh a ni. Hei Lal Isua pawn a sawi a, Mathaia bung 15 chang 19 20, Thinlung atang hian ngaihtuahna sual te, tualthahna te, Uirena te, inngaihna te, ruk rukna te, hekna te, sawichhiatna te a lo chhuak si thin a, chung chu mihring tibawlhhlawhtu a ni. Lal Isua hian thinlung sual, thinlung chhia, Setana luah, Setana tih khawloh tawh kawltu kan ni tih hi a hre khawp. Chuvain he thinlung sual, ngaihtuahna sual, suangtuahna dik lo, midang huatna, midang sawichhiat duhna, thah duhna hial te tiang chu min neih tir thin a. Chu chu tirhkoh Paula pawn thil tha tih ka duh laiin thil tha lo ka chungah lo thil tha lo ti turin ka taksa a sual awm hian min fuih thin a, chu chuan sual lamah min hruai thin a ni. Mirthei ka va ni tehlul em a ti. Lal Isuan chu ngei mai thin mihring ti bawlhhlawhtu suala luh tir thintu chu thinlung bawlhhlawh kawltu kan ni tih kha a rawn sawi chhuak a. Ezekiel-a bung 36 cha 26 hnih sariah chuan, Thinlung thar ka pe ang cheu a, inchhungah thlarau thar ka dah ang. In tisa ata thinlung lung anga sak chu ka la bo vang a, thinlung tisa anga nem ka pe zawk ang che u. Tin, inchungah ka thlarau, inchhungah ka thlarau ka dah ang a, ka dan siamah ka len tir ang che u a, ka thupek te chu in vawng anga in zawm ang. Lal Isuala tum ber chu mihring tlu chhe tawh hnu Setana tih chhiat tawh, tha ti thei tawh lo, thil dik pawh hre mah sela ti thei tawh lo Setana bawi chu Lal Isua'n min rawn tlan chhuakin thinlung tha lo, thinlung chhia kawltu kan nih chu, chu chu thinlung thar, rilru thar min pek a tum a ni. Jeremia bung 17 changkuah chuan thinlung hi thil zawng zawng aia bum hmang che lai let der a ni. Tunge hrethiam thei ang? Tirhkoh Paula pawn a hrethiam thlawt lo, ka tih tum ka ti thei tlat lo a ti. Chuvangin thinlung bumtu kawltu kan ni. Keimahni kan kawl ngei kan thinlung hian a neitu mi buma mi bum hlum thak pawisa lo, thinlung che lei let der, Setana tih khawloh kawltu kan ni tlat. Chuvangin Lal Isuana siam tharna a rawn min rawn thlen sakah hian, tlanna min rawn thlen sakah hian kan sual ngaihdamna tichuan min chhandam ta a ni mai lo. Keimahni sual ti thin, sual bawia hi thinlung thar, thinlung chhe deuh mai kawl meka hi thinlung thar, thinlung min thlak sak anga, thinlung lung anga sak chu tisa anga nema min thlak sakin a thu awi thei turin a dan chu kan lawmna, kan lawmpui, kan nunpui ber a lo nih theihna tura thlarau thialna min luh chilhin thinlung thar, Pathian thu awitu, thil tha ti theitu dik nih min tum min tum tir a ni. Chu chu pian tharna kan tih siam tharna dik tak hi a ni. Chu chu Lal Isuan kan chunga thlen a duh avangin chumi atan chuan amah a awm reng turin min chah mawlh mawlh a ni. Tichuan then hnihna hian kal chho ta ila. Lal Isua hnena awm reng tur chuan inhuamna a ngai, term and condition. Lal Isuan chuan a hnena awm reng turin min duh a, tikhan min han sawm ngei mai a. Amaherawh chu Lal Isua hnena awm reng tur chuan keimahni lamah tih tur, tih ve tur kan nei tlat, tih makmawh kan nei tlat. Chu chu kan intiam vena a ngai tlat mai ni. Chu chu Pakhatnaah chuan Korinthon hnih bunga chang 15 khan kan hmu a, Lal Isua misualte tana, mi zawng zawng tana a thih zia te a rawn sawi chhuah zel a, tichuan a tlan a te chu, tin a nung te chu anmahni tan an nun tawh lo va, an thih aia thia tho leh atan chuan an nun tawh zawkna turin a ni, mi zawng zawng thih aiin a thih a ni. Lal Isua chhandamna pawmtute, Lal Isua tlanna changtute hi Lal Isua'n min chhandam ta, ka zelen ta, tunah chuan ka duh duhin ka nung thei ta tihna a ni hauh lo. Lal Isua'n tlanna a siamsak ho a chhandamte hi anmahni tan anmahni duh duh angin an nung thei tawh lo. An thi aia thi an tlantu Lal Isua tan an nun tawh zawkna tur in a ni Lal Isua'n a tlan ni tih kha hrechiang thar leng ut ka a ngaithlatute zawng zawng pawh hian a pawimawh khawp mai. Lal Isua'n min chhandam ta, min tlan ta, ka fihlim ta, ka zalen ta te duh duh a nung thei kan ni hauh lo. Setana a nihna takah chuan Setana bawi ata tlan chhuah kan nia Isua bawiah kan lut ta tihna a ni zawk. Chu chu ni vangin he Isua tan hian rinawm taka ama tan a thu thu awi turin a nuam emaw a hrehawm emaw kan duh zawng a ni emaw ni lo maw Lal Isua thu thu kha kan thupui a ni ringawt tur a ni. Chu chu kan in kan kan pawma kan intiamna tur a ni tlat a ni pakhatna. Pahnihna chuan Mahni hrehawm pawisa lova engkim chan huama kraws pua zui tur. Luka bung kua char 23 hnih liah tu pawn mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitina kraws puin mi zui rawh se. Tu pawh a nun him duh him duh apiangin a chan ang a, tu pawh keimah avanga a nun chan apiangin chu mi ngei chuan a hum him ang. Tu pawh mi zui duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puin mi zui rawh se, a ti. Chu chu Lal Isua hnena awm tur, a hnena awm reng tur chuan kan zawm a ngai. Mahni chak zawng ni lo mah sela, nuam kan tih zawng ni lo mah sela, kan phur zawng ni lo mah sela, hrehawm ti chung pawn tih ṭal ṭal, tih hram hram, tih ṭau ṭau. Chu chu Lal Isua kan zui dan tur, nitina kan zui dan tur a ni. Amah hnena kan awm reng theihna tura kan tih mak mawh a ni leh bawk a ni. Lal Isuan a sawi a, Luka bungkua chang rukah te, Leiletna a kut nghat a, hnung lam hawi tih kir chu ka mi ni tlak a ni lo, te te a ni. Chuvangin Lal Isua zuitu a chhandamna ka pawm, tunah chuan atan kan i hlan e kan tih hnuah hawi let zuk zuk a, mi hmuh lo va nih chuan thil ti ru leh zuk mai, a ui reh rukna te, a hlep rukna te, kha kha kan tih fo kha a theih tawh lo, Lal Isuan a pawm lo. Leiletna kut nghata hnung lam hawi kir chu Lal Isua a nun thianghlim nei tura tlu lut tawh a, khawvel bawlhhlawh lama pan leh thin, kir leh thin chu ka mi ni tlak a ni lo, Lal Isuan a ti. Chuvangin Lal Isua hnena ka inhlan hian tih tak zeta kan inhlan, a hnena awm reng tur hian tih tak zeta kan awm a tul a ni tih te ka hria ila. Pathumna chuan thih thlenga rinawm taka Lal Isua tana nun tur thu kan hmu leh a ni. Marka bung thum cha, bung 13 cha 13 ah chuan Keima hming avangin mi zawng zawng huat in ni ang. Nimahsela a tawp thlenga tuar peih apiang chu mi ngei chu chhan damin a awm ang. Keima hming avangin mi zawng zawng huat in ni ang. A huphurh awm hle mai tur. Lal Isua zui hi, Lal Isua hnena awm hi thil na mai a lo ni lo. Nuam tur emaw, thlamuan awm tur emaw, hlimna veng veng tur emaw kan tih hi a lo ni hauh lo mai tih te pawh i hre thar leh ila. Lal Isua chuan keimah avangin mi zawng zawng huat in ni ang an ti. Tunah hian mi zawng zawng huat kan ni hauh lo hlawm a ni a, kan la van nei hle mai a. Amaherawh chu leng vek chu mi hrang hrangin min huat rawn huai huai a, mi pahnih khat mai pawh ni lo. Chung tuar thei tur Lal Isua zuitute chu chuang khawpa Lal Isua tana hrehawm tuar thei tura inbuatsaih a ngai. Tuar chang pawh awm thei dawn tih pawh Lal Isuan a sawi. A tawp thleng a rinawm taka ding nghet apiang chu mi ngei chu chhandamin a awm ang an ti leh nghal a. Thupuan bung hnih cha sawmah chuan Thih thlengin rinawmin lo awm rawh tichuan nunna lalkhum chu ka pe ang che a ti a ni. Chuvangin he khawvelah pawh Isua Krista awm reng te zik tluak taka Lal Isua tana kan nun theih chuan hrehawm tuar inhuam a, kan chak emaw, kan chak lo emaw, kan duh loh zawng pawh ni sela kan tih ral ral a ngai. Chu mai lo vanram kan luh theihna tur pawh hian tih tak zetah chuan thih thlengin rinawma Lal Isua tana kan nun a ngai tawh a ni. Chu chu Lal Isua hnena awm reng theihna tura term and condition kan tih zinga mi chu a ni. Awle, tunah chuan a then thumna a rah chhuah, Lal Isua hnena awm rengina a rah chhuah kha kan han sawi leh zuai zuai ang a. Pakhatna chuan chak lohna zep leh zahpui lova chhuang tawh zawk a rah chhuah chu tha hle mai tur u. Tirhkoh Paulan Korinthon hnih bung sawm Korinthon hnih bung 12 chang kua chang sawm chho vela sawiah chuan A dam loh chungchanga Pathian ena damna a dil vawi thum ngawt mai a dil a, mahse chhanin a awm lo. Chhana awm dan erawh chu tiang hian a lo awm ta. Ka khawngaihna i tan a tawk e. Ka thil tih theihna hi chak lohna ah a sin tih famkima a awm ni, a ti ta a. Chutichuan Krista thil tih theihna chu ka chunga a awm theih nan lawm em emin ka chak lohna te hi ka chhuang tawh zawk ang. Chuvangin Krista avangin chak lohna ah te, chhiatna ah te, nek sawrna ah te, hnawhchepna ah te, tih duh dahna ah te ka lawm thin a ni. Ka chak loh apiangin a ni, ka chak thin ni. A ropui em he thu ka chhiar hian a ropui ka ti thin lutuk a. Isua Krista neia amah awma a malsawmna let a dawngtu tak. tak tak te tan chuan he khawvel hi hrehawm a ni lo. Khe he khawvel hi a lo nuam hle a takzet dawn a lo ni. A lo hrehawm dawn reng reng lo tih kha a chiang hle mai a. Tirhkoh Paula pawn an man chiang tawlh tawlh a tirah chuan a dam lohna khan hrehawm a ti ve a, dam mai kha duh An tawngtai vawi khatna a chhang lova, a la beidawng lo, a dil leh a, min ti dam rawh, a la dam si lo, min ti dam rawh a ti nawn awt nawn mai. Amaherawhchu Isua chhanna chu ka khawngaihna i tan a tawk e, ka thil tih theihna hi chak lohna a sin tih lan a awm ni, an ti ta daih mai a. Tirhkoh Paula'n an man fuh ta a, chu mai lovin an nun chhuahpui chhoh tak zelah an ziah chhoah chuan, Tichuan, Krista thil thih theihna chu ka chunga awm theih nan lawm em emin ka chak lohna te ka chhuang tawh zawk ang. Kan chak lohna te kan chhuang mawh hle mai tir u mihring chu. Kan chak loh rukna te, kan fel loh rukna te kan zep a, min an hriang tih kan hlau a, kan sawi tha duh lo a, kan nih loh ang puiin kan nun chhuah kan tum a, a nungchang tha tak awm, thil tha ti thei ti tak awm te, A mite tana thil tha tam ti ni awm tak te han insawi te nuam kan ti a, a chi hrang hrangin kan hrethiam mai tikhan keimahni nihna tak kan zep ru a, kan nih loh anga lan chhuah kan tum hi a hahthlak em em mai ni. Chutiang reng reng chuan mihring hi kan nung chho a ni a, tirhkoh Paula chuan nun a hahdam ta. Tuna chinah chuan lawm em emin ka chak lohna te ka chhuang tawh zawk ang, an ti. Chung an chhuan te chu chuvangin Krista avangin chak lohna te, Krista avangin chak lohna te, chhiatna te, neksawrna te, hnawhchepna te, tih duhna na te ka lawm thin, tih duh dahna han lawm tlat te, nekchepna han lawm tlat te, tiru hei then inthenawm chungchangah pawh in chi khat pawhin rawn tawlh leh chuan kan ti pang pang a ni a, Tirhkoh Paula chuan nek chepna pawh tih duh dahna pawh ka lawm thin a ti chho thei ta daih. Chuva Lal Isua Krista awm reng, Lal Isua Krista'n a siam thar chhoh zel ho tan hian chuan he khawvel hian hrehawm a awm lo, lawmna tur hlir mai a lo ni tih kha a chiang hle mai. Tin, chu mai ni lo, pahnihna, eng din hmunah pawh lungawi zel ka ching tawh, Tirhkoh Paula chuan a ti thlawt a ni. Philippi bungli chang sawm pakhat sawm pathumah, Kei zawng eng ang pawhin awm mah ila, lungawi zel ka ching tawh si a. Tlawm taka awm dan ka thiam a, hausa awm dan pawh ka thiam bawk a. Thil tinrengah leh thil zawng zawngah tlai leh rilṭama awm dan, hausa leh tlachhama awm dan thuruk chu ka hre chhuak tawh. Mi ti chaktu atan, mi ti chaktuah chuan engkim ka ti thei a ni. Eng dinhmunah pawh awm mah ila lungawi zel ka ching tawh. He dinhmun ropui zi leh khawvel ah tiang mi na neih hian chuan khawvel hi hrehawm thei lo. Khawvel hi harsatna a ni lo. Khawvel hian a ti lungngai thei lo, a ti hrawm thei lo tih a chiang khawp mai. Tirhkoh Paula chuan, Hausa awm dan ka thiam, rethei awm dan ka thiam te ti eng din hmunah pawh keini mihring chu hausak te kan thiam lo a, tlaipuar te kan thiam lo a, kan ei lutuk a, naupang tein kan ei luat a, zun thlum kan vei a, kan dul a kiar a, Lung that lohna te kan vei a, tle pawisa tam tak nei mai la thil tha kan ei thei lo thuai mai, kan nun a tawi thuai mai ti rawh u. Chuvangin Tirhkoh Paula chuan hausak dan ka thiam a ti. Khang zawng zawng nana khan a buai pha ve lo Tirhkoh Paula chuan. Keini chu kan hausak luat te kan tuar leh lova kan thih hma phah leh lawih si a ti rawh u. Tin, rethei a awm dan ka thiam a ti. Keini zawng kan rethei chuan ruk ruk kan ching a, mi thil awh kan ching a, dawt sawi te kan tum a, engmaw tala ka puar theih nan tiin Tirhkoh Paula chuan rethei a awm dan ka thiam a ti. Lungawi takin rethei kha a tuar chhuak mai ni awm a ni. Chu zawng zawngah chuan Tirhkoh Paula hi a nun hi eng din hmunah pawh lungawi zel ka ching tawh an tih hi heng nun hi ringtute Isua Krista amah awm reng tena kan neih ve tur a nih avangin I bei sauh sauh ang u. Lal Isuana nun hlawhtling, nun ropui, nun lungawi, khawvela kan dam chhung ngei pawh min siam sak theih, tirhkoh pawla pawh a siam sak a neih tir kha a ni tih hre rengin, keini pawhin kan nei ve thei a ni tih hriain Lal Isua hnenah hian awm rengin, a hei hi tum ila, nun tha, nun dik Lal Isua zarah kan nei ve thei a ni tih kha i hre thar leh ang u. Tichuan. A tawpna lam dawnah hian han kal chho ta ila. Tirhkoh Paula chuan tian an sawi zel a, Nun hi Krista thih pawh hlawkna a ti. Philippi bung khat chang 21 ah te, Kei atan zawng nun hi Krista a ni a, thih pawh hlawkna a ni. Rom bung 14 chang riat ah chuan, Ka nun chuan Lalpa tan ka nung a, kan nun chuan Lalpa tan kan nung a, kan thih pawhin Lalpa tan kan thi a ni si. Chuvangin kan nun pawhin kan thih pawhin Lalpa ta kan ni, a ti. A pawi a ropui khawp ma ngaihtuah chian a ngaihtuah fuh, ngaihtuah dik pawh ngai hle mai. Tirhkoh Paula'n thih a hlau ve lo. Engvangin maw? A nun pawhin hrehawm karah pawh kan sawi tawh ang khan Isua Krista vangin, Isua Krista atana nung tlat a nih avangin hrehawm atana awm tawh lo. Hrehawm kha a lawm zawk tih duh dah nauk chepna karah pawh lawm takin khang kha a tuar chho vek thei. Tichuan, thih pawh hlawkna a la ti ta deuh deuh. Tirhkoh Paula nun hi a awm tawp thak. Khawvelah a hlim lo silo, a lungawi sia, eng dinhmunah pawh lungawi takin a awm a. Chu bakah thih a hlau ve lo, thih chu pawh hlawkna a ti. Chu chu a chhan chu kan nun chuan Krista tan kan nung a, kan thih pawhin Krista tan kan thi a ni si a, an ti hmiah mai a. Tirhkoh Paula chuan a nun laiin, a khawvela dam laiin, ama tan nung lova Isua Krista tana a nun tlat avangin hrehawm tinreng karah pawh Isua Krista tana rinawm taka a nun tlat avangin a thih hunah khan Isua tan a thi dawn tih a hre chiang khawp. Isua khan a ruang a thlarau kha a khawm dawn tih a hre chiang lutuk. Chuvangin kan nun chuan Krista tan kan nung a, kan thih pawn i Pathian tan, Isua tan kan thi dawn a ti. Chu chuan Isua Krista awm reng, rinawm taka awm reng te tan chuan thih hunah Isua Krista'n min khawm dawn, kan thlarau vanah min hruai chho dawn tih kha chiang khawp. Chuvangin ringtu tam zawk hi he khawvela kan dam chhunga Isua Krista tana nung mang lo kan nih chuan kan thih hun hian Isua Krista tan hian kan thi lo palang tih chu hlauhawm khawp. I ngaihtuah chiang ang u. A nihna tak takah chuan he Kristianna te rinna kan tih zawng zawnga vawr tawp chu vanram a ni tlat, vanram a kawk. Vanram nge kan kal dawn hremhmun tih hi he khawvela kan awm laia kan decision siam kan nun dan hian a zir tul tlat. Chungte chu hre chhuakin Lal Isua tan hian rinawm takin mah awm reng tur hian i inbuatsaih sauh sauh ang u. A tawp berna tak takah chuan Tiang hian a tlang han kawm ta ila. Thupuan bung sarih chang 13 atang hian kan chhiar ange. Tin, upa zinga pakhat chuan ka hnenah, Heng puan var sin tei tute nge ni a, khawi atanga lo kal nge an nih? tiin mi bia a. Tin, kei chuan a hnenah, Ka pu, nangman i hria alawm, ka ti a. Tin, anin ka hnenah, Heng hi hrehawm nasa taka ta chhuak ho te kha an ni a, an puante beram no thisena suhin an ti var ta a. Chuvangin Pathian thut pah hmaah an awm a ni. Tin, a chhuna zanin a biakinah chuan a rawn an bawl thin. Tin, lal thut phah lal thut phah a thu-a chuan an chungah a puan in chu a zar ang. An rilṭam leh tawh lo vang a, an tui hal leh tawh hek lo vang a, niin a hem hek lo vang a, lum reng reng pawhin a a ti hrehawm hek lo vang. Beram no lal thut phah laia awm chu an vengtu a ni ang a, Nunna tuikhurah te a hruai anga Pathianin an mit ata mittui zawng zawng a hrufai tawh ang, a ti a ni. Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tunah chuan kan inkhawm kan lo ṭin dawn tawh anga, malsawmna in kan inkhawm kan khar dawn nia. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, Pathian engkim tih theihna, awmpuina, kaihhruaina duhawm tak chu kan za chungah tun atanga kumkhua in lo awm zel rawh se. Amen.